Kei kum posial chen som pakuana ziak tu laurin kima boy tlung pe kapa chutian in chom zan khua nu chuan coffee nga chata reilo tea leilung churon lang tanin rammu ho chuan nasale zualin thoman chua chu vele mi pui ho chuan rammu ho khua anron lut don ti hriain kot chualama chuan an tlan liam ta huma lim ho thom le no pang trap thom nen ui sen rol nen an rile lu mai ni kot chuan an in mukhom zet chu chau ak chu thing huang main mani ri kin an rilui lui maya nula hovin rammu ho ar ke ziak lo banin anei nung nu ho chuan thifang ten lo ban boka hei hi ar ke ziak ang thowa ngai ni zufang tuitling lo in bor to la bolo an lim hian hai lima tiat tak mewani salhoero chu kil khata chuan lo ding ngoi thapin mani rilru komin an mabak chuan lo ngai tu nau hloma khuan lu chuan ral sampo pu ma dain mi pui chu lalmuala chuan an tlim hmur maya lal le upa ho chu lalpa le kapuya chuan an thu ther fura sanglu ra chuan o han thian khurin hele kan riat theu angin kan tlangwal te chitengin an kala chumi pa chuan kan ram ti bua kan sairam chuana ti chereu tu te ron hrut ngalin hlotling takin an ron hoa an kalna lam chan chin kan hrechak thewin karinga zakhu makaron chola in kalna lam chan chin han soila thange tin vaibel chu han pak zui tula in thazau zetin zakhu ma chu lei kapuya chuana ron kaya an kalna chan chin chu ngai nom zet thian han soin mi pui chu hlim takin an au dur mai ni chumi hnu chuan sai ngu ra chuan engpo ni se tuna chuan tuk thuanei turin trin photila tuk thuanei khama chung kotin ai oron kal khom leula chi hi kanin sem tlang don nia an ti chuan mi pui chun trin ta ramu ho chuan mani in an pan main lalle kapuya chuan an chi hon chu abom rang chopin an hung fur maya chumi hnu chuan manin thewa hoin an kot kaya chuan bolhan cham wang hloma an inan lu chuan ar hnuai chiein chumi hnu chuan an du an ti thiang ta ni salho chu zolbuka dain an phurnan phela tlangwal engemaw zat chuan vengin puar takatuk thuan an ei tir hnu chuan lalpa sai ngura le aupa ho chuan an tlowa an zinga dulian tong thiam mu mal anom lo na mangve thei soi pahni khat chu an tel ve ni chumi te kaltlang chuan thukal lam holam chu an hre thei ta chumi ni chuan omni khamin rammut pa chiteng hovin an chiten lalinan da chu lalle upa te chuan chung kotina an chung kotam dana zirin an sem ta lalpa sanglu ra chuan atuka ase chala ralu ai tur thu soin mi pui thoma thahle mai upa ho la chuan an se pui le vokan do tur thu an lo soi ve boka atuka chuan ralu chu ranlu kimin an aya nileng mai chuan an vut mai khua lo tlaya milun lam zo chuan ral sam chu kot chua salama chuan an khai pheta suo mai ni zanria chum huna chuan tlang au pa chu thler tina avin ruai the tura lal mual pan turin mi pui chu au khoma mi zong mai chu phur takin lal mual panin an liam sung mai fatu ho chuan lal muala chang pui na lo pha thluain mi pui chuan an choken chuan bun khu vut hloma fatu ho chuan phur fian pui vok cho fian tia zet chuan vok sabu chir chu hlui tina an suo vum nok maya chumi thlop zat chuan fatu dangin sechal sa chu kut timuke the tho thu min an ron da nuk zel boka
se satui pui le chek chu mau thein an lek fur mai boka kumu palam ho chu du sak takin hlui hran siama duat le hne takin fatu ho chuan vilin heral aina ruai hi an kum kho hril fak tling khopin an kil ta ni an ralu aina selu chu laltual ral wan an phuna chuan tarin an ngai ro pui ema ruai the zawa chuan lalpa chuan upa tele keikhum phosial ho chu kovin lalina chuan an thu khoma para chuang mayang ti hlau ong khopin vaibel an pak khului luya lalpa chuan an salman ti raldan tura chuan aron hlomani engemaw chen an soi ho lai hnu chuan laltan pakhat zuatin abak zong chu ram ho zinga upadeu ho chuan anin semta Sranga po chuan tuikuk saltlei rol pakhat chu achom ho naka inan thlen chuan chunu chuan lu hre hle mai Sranga chuan hlim mel tak hian laureng reng su hei hi I inani tonga thlamuang takin omang che tin anin chom lu ta in chungan valu chuan kap kunga tenu pa chuan hlim takalo chiao awin Sranga farnu te chuan an sal chu leinat mel taka enin an lo buai pui sok boka thla han der le meu chuan Sranga te sal nula don ti po chu atlang nelin athlamuan mel ve ta hle mai an chung ko poin an tangkai puin atong zir tong paitlan mai thin chu an hlim pui phiana pai ang tlen tlona au Sranga ang hlir panga hi omsela kan khua chu nuam ngotang an ti phei chuan kap kunga meu po khel beng thok khopin anui ve hialani saldang ho po chu an hnam be thana an kholhui lam ai chuan abo ru ka lo hrisel bok nen rin ai takin an hlimphian lomani nikhat chu fere sana no pangrual hi manmo zetin dai atang chuan an ron tlan hoa ko chua rula kap kunga ina chuan ron tlan lut khat hlomin kap kunga chuan khai tai te u zenge ni ta in vahman mo vele alo ti dam thluam chuan an ni ho chuan zairum kon kianga sawa kan ve lain kha tuikuk sal palian ve deu mai ser do mai te kha an ron kala nitlak nalaman pan zela an mi te mu anin rin thun soyeni tlan bowan tumani karinga kanon tlan ho ngal wangani an ti chuan kap kunga chuan cheheu thuman mo thak tak zugnia in tlangwal hle mai khoi nge lalina gan thlen ta nge tina chuang ngal vuta lalina pandon lai tak chuan rolala te tuala Sranga te thian dun pum kai honen in tokin mi pano pang ho thuron thlen chu an hril chonga lalin lam chu an pan tlang ta Sranga le rolala chuan an ral thuam chuin saltlan bo tur chuan no pang ho soina lam chu an pan ta kap kungan lalina thilom zia han thlen chuan heu an vakol rong ve mole tin sang lu ra chuan tlangwal in ho chu khom turin tlang aw tir zuya kar lova tlangwal som rual zet ron thleng ngalin lalle upom ho chuan thilom zian lo hrila tlangwal ho chu tur chuan chuak ngalin kot chuan thlen chuan mi pano pang ho chuan Sranga te thian dun an chuat to thu an lo hrila man mo takin an zui ta ni khatia Sranga te chuak ta khan chak zetin zairum kon chun pana ko thlang lam pan chuan kal zelin hlo pakal ta chu rin ain pha kan har dai mai rola la chuan pumpela kalila athanga tina han peng vuta Sranga po chuan zui ngalin thom na lo tak chuan an kal le ta zanria chum huna chuan an khoram chin an pel don taruai mai ko thlang lampana kong pui ber chun po le ta Sranga chu thinglera lonin an hoi vela
engma mu nei lem lo wangin achuk le wata kongkama khiang nu ngak ding zuwa mai phena chuan tranan khota rola la chuan uluk takin bengalo chi ve thunga vaibel beng khat zu zo hun om vel an ngai chan nu chuan an ron thleng tre pania tin silai nen chuan an in ring hle mai reilo te a chuan saltlan bo ho chu an ron in zui thama rang chuan silai tin ko wa chung hian coin kaldon alo ti ve le chuan kong thlang lama hruai pahnih chun tlan thut maya rang le rola la te silai chu pakhat ang mai chuan puak rual thotin an ka te chu ponchen hang khai pai ang mai hian an sop ngal nok maya aladam chun chu zui ngalin rola la chuan lung naulu ti adon chuan an vom ngek mai le anung zanga chuan a fu chiang boka tlunok chung chuan a eu all maya rola la chuan min ti ha mana tin a ngong chuan chok zui zok mai le an lu chu la in thingbula chuan an vom khoma an ruang chu an kiang mau hmuna sanghal basra laina khura chuan arem chan dan angin an hno khom ta lung le lei om angan vur liam luam hnu chuan thingtuain an kil hnan le nuala chuti lai chuan an thian te poron tlan khutin an ron thlen chuan an han thu chol wanga vaibel te an paktal talin an hadam deuh hnu chuan an miluhon tur chu samhim ipte akin khuwa chuan pan le ta tluang takin thimhmula chuan khuwa thleng lein an saltlan bo ho chung chang chu atlang thang thuaya chu chuan saldang ho tlan bo le tur po aveng thale ani chuna nia ni chuan a hnatlin hle mai chum kara tang chuan a thei to a chu atai mati khopin a savol vol maya zolbu komchar lama khiang pui koronga chuan chokeron ramin ok ati piang mai chuan abul hnai mi pano pang ho chuan inumal pui an lo ti diala chung no pang ho chu upalai oralal in kai tur chuan han thlir wangin a han nui suka o nang niang rual nia eng to nei hau lawa khosak lai kha alo nuam ber mai ani hi tiril ru nuap chungin lalin lam chu apan santa lalina han thlen chuan pa upalam pahnih pathum hi an lo oma lalpa ho chuan zu khona lo ti lai lain tlang au po chu bu khat lei rol fel ang main alo che thawa an zinga chal chang ber asam chau po ni lo amin mul thlenga var vau to zong te chi vun tham ang mai meng phan dio to chuan ngoi te nuni pa kan kumatam ve ta ni nge lalina zu kan chim lo na chin po ka hre hlei thei to meu lo ka ti sang lu pa hova marlama kan ramut lai te kha ril ruwa lang zut mai lom le han ti bau chuan an lo nui hak hloma chuti laya upalai oraron lu tan mu chuan tite ora han khon ve te khai ka kumin mi chal del ve ta dewani ome duain min ne tario mai tin thut na chu lo kian sata lim taka in komin an rilai lai renga khua lo tlai ta ka chuan manin lam chu panin putar ho zurui chuan khai min ngai dam teu kan lalpa zar zovin in pu te hi kan mual phawani tin an aw lawa an on riat ve le an chung te churon chuak wat hlomin duat takin in chunga an hruai lut ta hlomani zu hi an leklam viau na thalai phei chuan ku ni wang thla lo chuan in ena an en lo rima chu tiang hun ni lova tlangwal zu in ching chu mi zong in an en tlewa chia thla tam ma vuak hlum tur an ti mai thin ani kholai tlangwal zu ruingat phei chu
hung ina keu an tia zolbuk me an tholmit sau sawa an soisak ron hrep mai thina tlangwal ho lama lal le upa ten trantlat thina wangin tu main khin rual an ngai lawani kumu palam zurui hi chu an ngai na thiam viau thina chuti rual chuan rui ngun bik riau tei chu tlangwal ho win an zil ve chok bokani zil non ngai hi an om meu lawani zanri hundona chuan an ohriat than mai hian hriam hrei hroin keikhum kot chua chuan sazuk hlado ron cham wanga chu vele hranga tui kuk sal don tirung doni an ti mai thin chuan kapu au hranga in sazuka kap ti le kot chua lampana tlan chu rual ta hranga faranu upazok thangjing chuan o kan doni thin hi chu mi pai mo hi ain ti mai thina tina han nui hoka anau kap ki mi chuan a buai thla kania mania po khambong anen insualan tuma karon hnuk horingo talom lo tin anu le pa chun lo nui tha boka reilo te a chuan mi pano pang ho salu zon jinga chuan doni chu in ti thu faran mai hian aron rilang langa a chanchin ngot an lo soiwang chuan a chung te tu ma chu in sum theiom lovin an nui tlor hloma hranga sazuk lu chu an le ka pui bana chuan an tron bet ruo maya reilo te a chuan hranga te poron thlengin sa chuan han chan soka mi pano pang salu zon ho chu semin an ni ho po an tlan ho zota lalle thirdeng sachia lalin le thirdeng ina da tur po doni chuan a chu zui le zat mai nui hok chungin anin phur chua tira pakhat po kha kada le tur ti pa chuan ain phur chuak tanal nala ni chu khochak lama chuakin khothlang lama aliam zela chutiang chuan hun chuin herbek bekin fawang khua po lo engin aliam ani ruai toa ai ruaron cheng zui le ta cher mai lo lama chuan bu mora min tan ta boka heti hun lai hi akum khothil thua sa le wangal wang lai takania an lo po hnai te ma se mitam tak chu lo lama bu vengin an riaka zau khata lo nei vek an ni hloma wangin anin hlim chu phian hloma tu thuanei khama chuan meiche ho chu naupang hruain an fea talkuang voin an au le trak thina mi panau pang lian deuh to ho chuan rit nol khopa sailuman sin liam chu ren hau lovin an per zot reng boka athem thiam deuh chuan vaki vasui le pit thuro thlengin an per tharui rengani chutia chok tu nei lai chu mi pa ho chuan vauluia kalnan le sapela chuan rem changa an lo la ve thunga changel na silai khuwa ngopui lampana in pulut zun mu tur hi an omni tin mai ni khochunga ve thung chuan are ruai thunga khocheng chuan kholaya chirdiak siam per purin ran ek te chuan an koi niai nuai maya sangar ral tak ngil po an chel lo mayang ti hlau om khopin thoma re ani zan khat chu ruat la chera thun muan ar khuan thliai lai chuan hai fawang mual mong lama chuan vokang ek ta rong mai sa tla tian utling au vau chuan ron zuin sakei huk tuar le au ri nuai na chun zom ngala silai lek na khuwa ko hek lo le pa ho le tlangwal ram riak ho chu feile tal tum nen chuan an tlan kho wata an thil mu chuan a thong kher mai mi pano pang ram tang tran tir let bonga kholaya len thrat mawanga bong kholaya an ti mai thin chuan aban puam le om veilam thi zai chung hian sai fe lo hum ran maya a feilua chuan thi sen lo far kawin
mấy thái soi về li in thuê làm hoi chuan in ring ta khian a lo dinga a kiang lo ka chuan vok pui lian deuh mai bokin a thori shui shuya in thuê a chuan sakei chu lo rum ngul mai bok nen pa le tlang wal thleng ma sa ho chu mei cher chin an ji hut to maya ruwa sur wanga al thalei theilawa khulu lu chung chuan an tam hne shima chiang vak lo chuan sakei po an mu thei riai ruai ani silai nei nai vai ber pual khoya olan puak bung chu han la in sakei mit a hringa de thiang rual mai in kara chuan leibora chuan an kap dur mai le sakei chu tom chaw in thommol te chu aleng ri rup maya chu in chung hing luai thei hial ani chu tia tal buan chu reilo te a rein azal zui ta tlangwal ho chuan an vanuk chuak ta ni khatia sakei chal changari khut lai khan an lal sang lura le upa ho po an ron thleng thlavea sakei ruang an hnu chua fel hnu chuan asum han tein sum nga tha zet tur cher em mai thau deuh se chu sum ru katling thei mai ome ti tur vel sakei tar lam ngau pakhat chau nei to hi lo nia let bonga chun na kha anan en chianga alo chun fu na lai leng maya sakei dara tak chuan sai feilutlum thoi khop chuan lo chunin adar sai phenga chun tlanga chuan sakei chet chuti bahla zovin aron beizui thei bik lo hi lo nia naupang chia mai nisi chuti khopa aku thlaka na chu makan ti ema hoideu vualin an ka ho lom mai sakei chu thingkokal phun tlara chuan an kam ding ur maya aka chu moltein an kap ang bui boka khuwa chena a mi panau pang ho chuan an jim hut mai ni upalai ora chuan a mui mul kha zu hlek su o khoi nge kiang teu ti lau pain mi panau pang ho chu nek tola sakei mui mul chu mailing chuan an dep chum vekin sakei vok se chu anan bel chianga pongi pa vok pui lai lo nia alo lain sa seng thei soi wangin anei tu ten jinglam en chiana tan tin an ngai sak zui talem lo ani atuk zinga chuan sanglura chuan let bongale apu an ko pakho sa thei pol man vunga chu ko tirin upa pani khat nen chuan an lo nga karana an ron thlen chuan man vunga chuan ekhai ngurpa poi hai om time ni jing thanga te miron ko tak mai aron ti bawa sanglura chuan omla love lohoro nizan kan tlangwal chet dan kha kan hre chiang chak deuh mole arem laia khan lo thu teu alo ti sura let bonga chu zanlama sake be dan chung chang chu zotin ani chuan pisoi veli in thuaya hian vokan riak khom thina kapatai ma mateina feila ka kal holama khan vok kha alo sea vok dang ho chun tlan cherum ruma in thuê ta hnu chua tum lai chu ka zunang chinga ka thei to pana in ka chun ta ngek mai ni ma se a ke malam ron vain ka om le ban hi athi zoka in thuê a khan zuang lu tin aron chua le huna lo chun tumin ka lo chang ta ni chuti lai chuan midang khan lo thleng ta an ti chuan sang lu ra chuan i huaisen hle mai zolbu ki kai huna hei hi nei don nia tin thelana silai pakhat chu ala thla han ru fai thuaka let bongan pek chuan ani chuan an lek thatin lalpa chu pele ta lolama ngal ruaron chuak chu an zim fowa kapon kap tanual mai zong ruaron lor sek po chu pali panga velan ka hnu chuan an re ta dewa Sranga chuan silai mu aya vaimim charemo bekang hum khat vele mo thunin
savaka hi ching viu maya that po lo thana lai lenga voi khata savasom ni chuang zet te hi akap thlafo ani midang po chuan ati dan chu hriain sava po anre ta deuh duak nge a chuti anga ninga mozat khuwa chen nu chuan khochia po chuan a kian san ve ta hreta vanlam han ena pik chun thin kha ro hrenga pa thu ko chang takin putluma in bual zo ang main athiang ta vu mai chuti rual chuan thlasigin aron chil ta thunga avot tawa mai le samul pha thla lo de chuan bu chu seng turin anin bua sai tan le ta thlam lat lutuk lawa chuan hruizol lain sang vei voin fasuaran siama hruizol sira chuan an bu mil tok turin zeman kuala ninga velanin bua sai nu chuan bu chun seng tan ta an seng masaka piang chu tlayan chil ngal zela hruizol aron tla chu si se palo zap fain an za fai sa chu akianga zeman kuala chuan an khung ngal zel boka an chil zo man lo chu thlama dain atuka chuan an chil ngal zel thina ni poltlak thladein sepui ki tiameu chuan chung tin mai chuan bu chu seng zo toin thla leinga meu chuan chung kotlem te ti lo chuan in an thlen fai deuh vek to ni heti hun lai vel hian tlar thum zai hi alar vio toa pa ho zuin hian tlar thum zai saka la map hi an ching tran toa nikhat chu mikhol pakhat pinhun tei tui thol tia don lai maya orpur nul mai hi ke khuma chuan athian pasel bonga tloin aron zina zum hunalam hi aching vio nge a zan khat chu an nularim na tlangwal ho uang chuan tlar thum zain saveta lom le chiara uang pheng chuan keisel bonga mikhol orpur tin tui thola orloka alam ta zak maya atu ma reng zai thei om lo khop chuan mit tui tlaphung le dul thuar na ur khop chuan an nuya chu an mikhol chuan eng tin emo alo hrele sia thin ur emin ke khuma hian ka dam chungin ka zin le ngai to lowang tina ho taw ta ngong maya chiara le tlangwal phok zual deuh then khat chuan a ho taw dan chu an la zir zui hra mani chumi kum thlasik chu kum dang ai chuan an avio maya kum upalam chu an tap tom hle mai then khat phei chu tuk thuanei khama an chung ten niluma pho chuakin chachun po anom huna chuan an pe mai thina tlai ni ne man seng le mai thina ke khuma hian nopan te ta tanga thin che mai pukhiang thua ma hi oma akhowot tur lo le ka pui niluman pho chu mi panau pang nin hlei then khat chuan a hnuai lama tangin molte chuan an hol thina ani thin uran ang hlak chu tlan chiat painan zir zuya an hlim pui phian mai zan khat chu leng ho ar khon ma deuh hian khiang tluk muala reng hnuna nu pui zanei chuan naw vei thana zan khua mai chuan vein an khonaw char thiam lutanu chuan a thut chil ran maya zing khua lo wara chung ko then khatin tuk thuan an ei don lai chuan in rin lok pom hau lo hian thlina zet mai hi aron tle huma thingzar te chu ron kur dulin na te chu leng chuma kholai vai vut te chu khurum rumin a thosu reng maya chuti lai chuan sangro le hei aluron lor tranania lutanu chuan a lo ti ve lau thunga ma se zanei chakna chuan a tlin tangang lova voile khata chuan zoi nokin a oma sep dora achat thlazui tamaya nauteluron lor tran po chu lak chu ngai nom hek lo le atlum lut le ta zanei nu le apasal reng hnuna nu chu tap ngal roin thenom khoveng ten ron tlan khom zunga
naupang then khat po chuan tridak chung hian an lo thlir ve dak daka zanei cha thlang hnu lok chuan thli po abang ve le ta zanei chu rai che ni miau wangin an kom thlanga chuan a thlan chun lai soka chon hutlai lama chuan an hrei pui le artui chum sa nen an phum ta mi pano pang pakhat hian kapu enga tinge artui le hrei pui khan phum tel daya alo ti he ho chuan apu chuan rai che thi ten mithikuan panna kong hi a hnok bik ema an kalna turan then fai nan hrei pui khan phum tela chuti lain naute kha anu nen mithiko panin an kal rual thei lova amain konga shedon boxi lova artui kha mithiko panin lum bianga chu naute chuan umin zing vonzola polan sairo khera sai lo tum point artui chu han lek ka nga ingam chuan misaila hei hi ni ve mai atianga ti chuan pola point asai ngam don lawani alo ti chuara zanei chu rai cheni miau wangin ami pui mi mir chuan an ti viau maya thim lima tang chuan kholai chu re ngal du mai ni in chunga tong bal thom le akha to ka ui bau khar ti lo chu thom thria tur wang hle mai leng ho ar khuan hnu dewa chuan tlangwal then kha chu tlom nga in khohar chung te ria pui tur chuan anin pulut ta hloma an phur lo viau na tu main an mela chuan an tilang lem lo thunga ranga te thian ho po mi hnuwaya chuan ronin pulutin kongkalam thlang tui hun thula chuan mutnan siam ve ngala hemizan le anhulam hun engamati chung chuan soineu tur po om nuala ma se khohar chung te tan thil riat nuam ani lo wangin tu main an soi khuvul chu klem lo thungani chuti rual chuan mei che ho chu mania tui choi ngam le mania thingphur ngam an om lo rei hle thungani zan khat chu ranga te ho chuan darnam tui khurum muala loncheo farnu rola la lom nu dar buangi an ri ma thuka tak soya ti lai lain engemon soi nual nu chuan rola la chuan sha sang ji ga te unaw khu an vain ang lo tak em ve o a han ti wanga lian bue chuan ningot mai ama pui khu pui thiam hnung zui ang main a chum buang maya a kongkal te khu a ke pen ni point ka hrelo aban vai ne soi kal mai mainin ka hria alo tia chinga chuan a hnung lama tanga biak thut phei chuan trong po trong thelo to pang mole lo tin midang ho chun lo nui hama chiara chuan a farnu zatoni la khu saruakin nieng thlara en taila arilru thlengin alang thei mai o masin le aban tom kiu te khu leng der thlaki angwa mai hi nia aha ku fau mai boxi nen min hap chetanga angawatang ver mayang tinia ka hlauni anti phei chuan an ho hi aningot to maya buangi chuan oi uching mania injin na lam chanchin po kala hrelei ne mole tin an ti chu an herdang lam ta chinga chuan azin na lama athil hriat te chu han soin phul zau khu kan va thlen khan ka thlen ma zanli na vela naupang pontovin in thum karan hmu thun lo soya thingler ai sang mani in apen khata in pathum hi akar thei antia chunga in kar zinga alaita tang chuan atipa ruang chuakin kawathlen ni kha thlan nga ni alo ning he a atu ka naupang mong chan tum hovin traulu hik anjum hule peka bakle ngaron tlan che hoin zingni chua sara an mong chan tum zara chuan mei che pakhat thi lo thurunin
alu vun hi kin ashikalo en nuop nin an soya ka thlen in tlangwal nen chuan kan zutlan vata engma phei chu kan mutalawani an ti chuar lai chuan do thenga thu chiara chu tang et ot tak mai hian an voi ngek mai le darbuangi puna salutuk chuan a hnai ber rola la chu bo rokin chiara la chuan khoi nge ti pain do thleng hnuai te chu han bi vuta an nui na salutuk thoma chuan in thue vok riak te chu hok dot chungin an tlan cherum ruma thenom hnai vaya ui te chu lo bau chuin buangi te ui ro chuan chiara voi chu alo zon puina samaya an nui za zual puire hnu chuan buangi chuan chiar ek itlo lutuk miti phulhum theidona lom a thu hrimin voi che lutuk tina han tum troka chiara la chuan enge mo kanom kama ka voi kani leine mo a chuaka ka voi ni mai lom nang ni te zong kan kom thang nu thloi koli thingphur ka bara khai laka chuan ilazia mai tun fawang lowa zon hnu khan kadai wak tiang ka tia khiang chol mun ka thlen don tre pa chuan thingphur chunga koli ron chobam lai chu ka hmuwa chol muna khiang puilian ber phena khuan ka lo biruta aron lang chia tia kan bara khai thut mai chu thingphur chung khan ka kong chen zeta sang hi zuk zuang the mole alo ti chuan midang ho chu lo nui hamin buangi bok chuan itlo theilu tu doi deuh phei hi chu ibara khai hlum thei mai nga sin alo ti hlak chuan anan nui le hama ti sang apakain leng ho araron khuang ta thliaya buangi chuan ain leng te chu kongka thlenga thlain anin mang tha ta tu khat chu chiara le hnun puya chu silai puin min huwaya dailam panin anin zui chuak vea reivak lawa chuan zatoni le athian nu nem puite thingphur tur chu anzu pha ka ti bor chunga thui fe an kal ho hnu chuan toni te thian dun chu an peng ta toni chuan chiar ek manzanin nularim na misoi sak mana rongal chang sei thembu puile sa thlau tur miron honang che nui tha chung chuan han tia chiara la chuan do kil tur sajuk ngalfi miron honang che iti done moti na kalaya rongal chang sei te han ti chu tia lo chan chuan toni chuan chung te ke ni be se ngam chi ni hleinem deng hnu ni kan ngam hleiang tia nui ar chung chuan anin then ta anin then hnuwa engemaw chen an kal hnu chuan in soite chok na kan lo en chiang hleilowa toni chu alo va cher tak ve mole tin nun puya chu han nui huka chiara la chuan dim hlek lo hian ekhai kan nu puite phei chu ni se zan lai khoi nge tol deuh te kain beng tange ti fo o masin mole an ti chuan nui bok chungin an kal liam ve ta chuminia chiara teram wak chu an van nei viau maya ngal rual kong kan na an sul palpo la tho tral hitong fuin in ron lei pom lovin an hu chun chui nga la fing hnia molek an chui nu chuan thang zuala nu ba mun chu la chuan in chui thlengin sangal chu mun ranga an lo tla supa alian dewa chau thal tha tur tinan in then ta chiara chuan chulmong ngo thela tang chuan helin sangal lian zet mai bong he thut niom tak hiam muwa nimina lu hliat tlat mai sia ngun zet chuan azak do chutinin an kap dur mai le sangal chungek thotin atal buana chiara chuan asilai chu sole molin azo fel chuan asaka chu pan chhota an thlen chuan sanghal pahnih sum nga vel tur ve hi an lo tlu hang reng maya
an bel chiang dewa pakhate moti kha sanghal ding thiang an lo nia pakhat zok zak dawa chuan kap tlangin chuan achak ta zok lua chuan alo fu le ni ham hai ang reng zet chuan han en wangin chuta nui sukin sanghal lian zok chu an rap ang ren rona lado cham turin asilai mu chu phorta khatia chiara silai puarwal deuh thaw khan achak lavak lawa chuan nun puya silai chu puak ve dot boka asilai chu han so le ngal molin athun zo chuan fim khur takin asaka tlungut mai chu pan chhota an thlen chho chuan sanghal sum ruk zet tur hi alo thi fel der towa asilai mu chu phorin ladawa han cham wanga chuta silai chuan lon zui dotin nun puya silai ri khok rui lai chuan a thlanglok in au phak om leka hian chiaran hladawa ron cham vele wanga nun puya chuan chiara ipu zawangem ron pu chho mai la an ti chuan chiara chuan hei tuyom hnaya inuk thlazok mayang karon chowange tina ron chho ta buana nun puya sanghal ka chu hnuk thlain korte kama chuan an hnut chia chiara saka chu an pan le ta an va thlen chuan enga nge moi lo phir le hetiang te chuan kan hon zo hleang tin nun puya chu nui huka chiara chuan nimbu khan min hlia dewa pakhat lian pui bong he thu te motin ka pa panin lo nia lom le alo ti bal thunga sako chung chu hain tuya chuan an sunga la an zo nu chuan salu chu tan hlomin nun puya sanghal dar chuan phoka an saka na chu khuatang chuan a hlalem lo boka chachun bar huna chuan kot chuan thleng ta chol khomwang lem lovin hladau te han chamin mi panau pang chun ron tlan thleng traka chumi hnu chuan salu chu zon tirin khuwa chuan an lut ta chachun bar zoa chuan saphur tura an som ho nen chuan chuak lein chiara chuan hma hruain fiam thu nen an ri hlut hloma reilo te a chuan sarwang omna chu thlengin sa chuan han chan zunga vok chope khuna chuan kholam panin an kir le ta zanria chum hun tailam hreta chuan kot chua chu thlengin han thu thlan dai wangin vaibel ten han pak lea chumi hnu chuan phur takin khochung lama chuan anin zui lut ta ni ole khati china khan kan du tok lenga tuntum then chu kha sar thi le rai che thi an tri zia aron ta lang boka tin khotlang nuna anin rel bol dan zia ka da ni si lo khau tak maya an ken ko ang chi te aron ta lang tel nuala abeng var thla khop mai